ole tuntruma chuan Colorado hmuna Morgani thi na chungchang kan chui chiang le don ani kan soi tran tak tak ma in video ma salama mi upload non kan ei nuala karon upload non na chan chu YouTube lama tangin copyright an ron claim wang ani a siam that ngai pai ngai le thil dang dang omte ka siam that nuwa karon upload non le ni ti kha milo riat sak don nia ti chuan ka video hi yen pa khan like button kha milo me sak keula share kher lo poin khatia like milo pek sak khan ka video min thelar sak ti na ni a chuwang chuan like button kha milo me sak ram thin don nia Stephen Graham le Tony Fa te zingano pangber Morgani hi kumsom ni mi ani a mi cheng vong le thil chik mi tak ni in lam thiam le photographer ani nge a college zirlai ani bok college achua nuwa lo lam zir turin a in buat sayani chuti rual chuan a risel na apanin a chak wak lo hle a tum lok te chu ti hlotling thei takang mole December thatir lama trum kha chu Morgani chu a thian teina aleng ho chu a room lama akal tlang hala a room lam apan lai hian anu chuan lo mu in Morgani mit meng le a tholak dana tang chuan ni dang ang lowati in enge motak buaina a nei ani a ringa te chuan a pasal hne na Morgani om dan te chu hrilin Morgani chu eng emo soipui turin ati a apa chuan Morgani ruma chuan vakalin Morgani chu awati ti pui ta a sum don na le malam hun eng emo chu hlim takin an soidu na chutia anin biak nuwa chuan apa chuan mangtha in Morgani po chuan mutzai arel tani atuk jing khuwa alowar chuan Morgani chu atho hun pa ngaya atho tatlat lo mai le anu chu aruma kalin Morgani chu kai tho atum ta a ma se kai tho zolova a pasal churang taka avin an pahnia kai tho an han tum ngel po chuan a har zo talowani apa chuan a blanket chu han hli pin ta chuan le thil mak tak mai an muta Morgani chu amit muwar lai zong zong dum vekin an mu a chu mai baka aban le lam chu ti domin amalama mani inveng ang tak main alo oma chu apa chuan koi char sakin a thale rual chia chuan angai ang bok chuan akut pahni chu aron om le ngala chu mai baka a mui nuai lam chu vuk vekin a hnara per vek bok ti chuan rang takin 911 chu an call ngala rang takin CRP paramedics te chu ron thleng halin a thei ang angin an han boi som ngala ma se Morgani chu chan man ani talawani ti chuan Garfield County Police te chu a hmunaron thleng ve in chu thi na thlen chan le thil rul ang te chu an han zir chiang hal zung zunga chumi hnu chuan sar thi te ruang endik na hmuna chuan Morgani ruang chu lak ani tani trai hol ti chuan lo endikin Dr. Robert Kutzman chuan a ruang chu alo postmortem ve boka Morgani chung te chuan an fanu thina chuan tu emotak anin rol an ring hle a ma se chumi hnu Morgani thi atanga ni som pasarina chuan a ruang postmortem tu Robert Kutzman chuan thi dan pa ngaya thi ani thu a soitatlat mai chutianga Dr. Berin a soitaka chuan midang te chuan Dr. Thu soi chu an oi veka ma se Morgani nu le pa te ro chuan chu an ring theilovani chumi hnuwa chuan Morgani thi chan po chu chui zom lowa ngoi bo pui mai ani tani huna kal zela Morgani thi atanga thlariat aral nu chuan aruang endik tu chuan thu thar aron leile tatlat mai le Morgani chu thi dan pang aya thi nilovin drugs overdose wanga borala ni thu chu aron soi le ta a ma se Morgani nu le pa te bok chuan a thu soi chu an oi lo hle a chan po Morgani chu fanu fel tak ani awangin
damdoi man sual konga po chuan a filim thak an ring hle ani chu mai baka Morgani pa chuan zana Morgani in thuam dan le atuk zinga a in thuam dan te po a in an lo thu te a ke kor huk a in phel baka aji para in zip lo tia soya chu mai ni lovin zana a ke kor hak chu a room chung khoya ma mu tur a om to lo thu a soi tel bok a in cheina atlero zong zong a bo baka a fan ruma anupui bracelet po chu a bo thu a soi boka midang tha nge ani ti an rin tlat na chan chu a zo te le a ui te po a ruma badruma an om baka bathroom light chu a in off lowa Morgani ero chuan a off thlap thin wang ani chu mai baka bathroom chuata chuan Morgani cell phone chu an hmu boka Morgani chala hliam a om baka aha zong zong a thi vek boka chung thil thleng zong zong awang chuan thi pa nga ya thi ani chu anu le pa chuan an ring theilo ani tu mai nan chui chian sak du lo awang chuan Michael J. Dobersen chu chui chian sak turin an ngen ta a ti chuan zir chian na chu abula tangin an han tran le ta ni ta chuan thil pakhat mu chua an nei ta a chu mihring pa ngai taksa hian tur logic zanga aya tam tur om chuan chu thi pui thei ani a chu tiang tur chu Morgani thi sena chuan logic sang riat lai alo om reng mai ani ma se an zir chian zel na chuan a taksa pon lama ero chuan kut thak na hnu ma le pong sual ani theina om engma a om lo ti bok chuan a soi vele ta a ma se akut tang om dana tang chuan thil soya nei ni in an reta tlat mai akut tang mang chuan KNNT siamin chu mai baka Morgani khan athi ma in anu le pa te hnena arum bula mihring kal thom a riat thin thu a soya chumi hnuwa a in bua lain a bathroom tuk vera tanga bi thatu a hmua thomhno po hamu malovin anu le pa te bula rang takin atlan ngala chumi nia tang chuan ama ruma mulovin anu le pa te ruma rei tak ariak tani in anu le pa te chuan an soi le bok chumi hnuwa tang chuan Morgani pa chuan a khum bul chia switch pakhat ada tela chu Morganin lau aneyemo buena ato emo huna a me zau turata na ati ni in asoya anin bulchia puan suk na in oma chuan carbon monoxide detector ada boka chu detector chuan level za la ya sang amanta a chu wang chuan an fanu chu chloroform mangati hlum ani an ring boka chumi hnuwa pong suala athom hno te thak sakani an ring bok chu mai baka apa in anin bula chuan CCTV ada baka chuta chuan Morgani lo bi thlachin tu ni om tak an then om lokami tlangwal pakhat kenan vangil kel chu an muta a Morgani that tu ngei ani an ring bok chu CCTV footage chu police te hnena rang taka kalpui ni in chu thil chu an hmu tir ta a ma se chu thil chu police lam chuan rin tlaka lo ngai lovin ni somnga pangahnuwa detective pa nga in an ron chui chiang ang ti chuan anin thla le dani chumi hnuwa chuan thil thleng zong zong chu police te hnena chuan a soi le ta a police lampo chuan rin hlel na an nei ve ta ka wangin kenan chu thuzo fia turin an lata a kenan hnena chuan thina thlenjana a thom no hak le Facebooka a thalak posa a thom no hak chu ain ang chia ti te an soibaka ti dan sang sangin an handop kuala ma se kenan chuan a phana sa le a Morgani chunga chuan chu tiang thil chu ati du lo tur thu te a soya ring hlelin zo na sang te zo ma se ama tha nge ani ti fin fia na an nei theilo wangin an chua zalen le ta ni chumi hnuwa chuan dak ne tho chuan kom chian tumin
a in lam an pana ma se kong ka chu a hon sak du lova chumi hnuwa message mangin voi khat ma a ina kal to lo tur le ati sual ani lo wanga soi tur anei lo thu chu awa thon boka dagnet lam chuan detective le doctor te chu kom tumin an kal le ta a ta po chuan an hlo cham le ta ni ti chuan Morgan i thi na chu chui chua lowin vo in ni thlengin ala om ta a ma se Morgan i nu le pa te chu la bei dong lovin an fanuin dikna a mu theinan an la bei tang ani ole tunthuma tan chuan khati zong kha ni phot sela Morgan i thi na chungchanga hian tunge in rolanga tunge tual tha tu chu ni ang ti kha chui chu alawin voin ni thlengin ala om ti na ani a Morgan i chunga khan khatiang thil rap thak tak ti du tur kha tunge ani ang in ngai dan te comment section lama in lo sei don nia hun man nuam vek ule